ole hei tum dan ponom theilawa hain thla hrunom khop maya asan chu karen kan nei mu malawa ro sur do em maya karen om lo chuanin engma ti theilawa ni ti khamin no hriat sakula chuwang chon min lo hre thiam hram mai ru o an ha dewaniang training chon chol det chuta kaminari chon tinge mo villian te kan ta that ngal vek mai lo le jai gan to ma khiala kan man to boxi zon mun har sa to om top si lo halo ti ve nu chuta baku go chon te ngota che har sa na dian tak pathum omalom pakhat na chuan khongen om kan hre thei hau lo a chan chu all for one hian engki ma thunun vekani tia soi mek lain mo chona pahni na chuan shigara ki khala thilei nem apowarla kan hre chiang hek lo halo ti baku go bok chon dik chia a pathum na chuan lo muta reng po ni la khoi mun atang nge kan beyang all for one la khan rek dol power nei to bok nen khoya pon che thei don tlat star and stripe power lak sak der to bok nen chu kan da that thei lo na chan tur te chon ni tina hril izuku poron kal hnai ve hei wang hian lom tha takin in buat sayang u ka ti ka ati man che te nia chon lu aron chum chor ka ti to su tin lo hau a thian te hau chon lo mel thup chuta ti palutuk kan ti na ti na in thiam lo le deuh si kaminari la chon a fair lo e all for one hi hruai hlin thei mai ni se ti te chon lo soi ve nu iwe ram hnuai lama ve thung tu emoni hian lungai su a ai tha pola pele em ang che he thil hi ti ngai lo mi pa ngai anga om thei ni lei nem tin lo fui ve mol ma se chu thua hril pa la chon hreuma tin hlau thong em mai le ngal chu pa chu tu dang ni lovin ayo yama le kani a main power nei ngai lo all for one in a pek chop ve thawa lo ni turu chuan an ni hau chu lo en thareng hei wang hi ni mo villian havin kan om nan hriat chat thei ni izuku lo let po khailom vak lo reng ani tin lo ngai tu ve rau ayo yama nu la chuan all for one thung om turin lo fui ve na samai si ayo yama la chuan hreuma ti kher mai anu la chuan an open lai te soi chuak in a thalo zong hlir in a fui chuta ayo yama chuan a hreum ka ti khang mi zo zai thi da te kha keima awang vek an ni si chu po ar du wang vek khatia om ngai ta si khanuam ti na po kha nei la ve tin lo trap zoi rual o na hian nun kong dik lawa min hruai thei te ti chiang hle ni chuta izuku ron lang hlol chutia ayo yama te mu chu makati nge mai toru in min hrila nang hi phatsan tu em ni tina zop ta tong ayo yama chon chan ngai na lo hrelo izuku chon in bia ka du thu hril ma se ayo yama chon lo du reng lo hun kal to le lo kang ayo yama hi power nei sa piang ani bi khau lo chu wang chon anu le pa te pon an rual o pui hle ni kum tamani mine all for one nen in tongin tuna power po hi all for one pek vekani all for one chon thunun zuin all might nai thei tur berin om tirani ayo yama te chu tan che tan tum izuku chon zuin ayo yama chon alo beilet toru ron in par ve thung chuta toru chuan ayo yama i thil tia wang hian nang le kei khovel mi hring zong te kan thi vek thei ti shem i mai lo va sial ve eng tin nge nang hi kan dom ru ma te kan chen pui ve thei reng che le ti na hau hrep izuku ron che ve le ayo yama nang ma wanga thil thleng te khai shem chu wang chuan in sum ro khongai takin ti na trap zoi iwela ma an hruai thei ta pro hero te le police hau te chuan an hual thap thil thleng zong chu ayo yama wanga thleng ani ti yama da po thin rim ve hle ni turani hei hi ka sir lai chu ni siamo tin lo phun sap minoru phei chuan a thua ka boi deu ni lo mo halo ti le pek to kai sat su chuan le anu le pa te khan lo changula all for one hi angin ngai mai nei hau lovin soiro u ti na hril apa chuan fa te tan chuan thil tha kan du velom ma se he tiang em hi chu ni kan ring big lo khatia in rem siam na kan nei ta ka phei kha chuan a du ta na kanom lo chuan tha hiala min vawani thi kan du big si la valom le tin lo hril chuta ayo yama chuan ka classmate te u ka ti pal tak zetani keima wangin tam takan liam sia iwe ka lo lu khan ka in kil to em
mà se midori hi ke ma nga ni ti shein ka en thata a ke ai na lo chak bok nen ka thik ta em ani ka ni na tak chu villian ani aron di tamai Izuku jan ka ring lol lo che ani eng wangin nge ka chan le to ko yami de khai chan him si chuan kha thu min tu chia te kha nge omzia all for one ti tir vek che molo ni ani theilo kha zan khan pui tur che in min nge nai trapani kha enge omzia tu na poila lim chuang hlei nem all for one hian lim na pe chuang chem ni khang chena thleng zong zong te kha apoi ber sui tharau nu ti chel hi ni tin au piep piep aring lu na ve hle mai chuta thil dik lawi tia wango tin vilian ni ti na ni lo ti te ka ku thiron vuan la hero ni le thei reng ania ti na som kai set su chuan hatok ri kan film khurangai don ani hi le apa khan min chang le te kamino inbeihna khain shelok reng reng em tina zot ayo yama pa chon shelok bik haulo an tum tak min shil ngai bik lawa tina lo chang kaminari ron har chuak jok locks tuna hian ke ni lo chu bei turan nei hau to lo ron ti chuak mo chon ni ayo yama chawi ke in nga na all for one bum thei tu tur chu ni bok tina ron soi vele Izuku chuan ayo yama chu hero ni turin a som le ngat ayo yama pon sheoma ti nge mai yama da chuan chu tiang ni thei lawang phat san tu hi kan ring le theyang mo alo ti chuta tenia chuan ring theyang chu hun kal to kha chu da thaila malam huna tan kan pui jok tur ani kan classmate ani a chuan kan thian pa ni bok thei top kan chhuat tlang ang chu le alo ti vat baku go chan nie all for one chuan phin dar vek mayang chu halo ti ve bok chuta ai zero chuan dik ayo yama hi kong om chhun ani chuan ayo yama nang po midori hian power nei sa bik lo kha in la sang bik lu tuk lo te thian kan lan ni renga lom ti na nuk te chu ul ve hial midang te po chun lo ri ngal mur chuta kai set su jon danangan kal phota ngai thu chu lo soi chumi nu chuan ai zoa in ron bia in ayo yama chuan zirlai ani anga biak fala du thu te iwe tangan no chhuat don lo thu te le ruwa man na thade wa nei thu te chu ron soi chu officer kai set chu po chuan lo pom sak vele mai iwe zir tir tu hau te chuan ayo yama chung chang chuan ngai tu chhun zom ayo yama ero adin muna him lo wangin an la khung sang ri don ani engkima that le vek don thu Izuku chuan a hril lom dom lama ve thung tenia chuan a dress ti danglam hleka du thu chu soi sap chu tiang bokin Izuku pon lo du ve tho dom chhuah sanin an su thar siam tir chuan tum ngal kong khar ron puak le dur to mei chuan Izuku chu voi ni na bo bet le taran chu ta tenia chuan chi bai mei hei su thi spare dur kan ma mo tlat mai itel lo chuan eng kan di thei lo chu ni hi le ti na hril Izuku ero lo zak le to hle chu ti lai chuan power lo dar ron chuakin mei chu kong ka ti kang to lo tu chuan a ron hril in chung lama chuan a in zui lut support course ho omna po chu lo dang lam vek to man lo son hle mai Izuku chuan a prototype chu siam tha turin a ngen mei chuan ele in tan te chuan ka siam du ngu tang emaw ti te chuan a kal san dai tenia chuan min siam ve sham te a tin lo ngen ve chung zirlai pahnih te chuan ron pan hnain mei chu lo ngak deuh det turin an hril chuta Izuku chuan mei chu pan hnai a hna thaw lai chu en chena thlawk thei mo tin a meng phar na samai chu ti lai chuan power loader chuan mei hna thaw dan le thil thara hmu chhuah dan te US school ma mo taka ngai tua chhuah thei don thu te chu hril mei pon ni hero te chau himna kan ngai poi mo hlei nem mi pui te himna tur po kan ngai tua te la ngai lom halo ti ve bok Izuku chuan ani mo tin panatum mei chuan Izuku kot kora siam that mang chuan a hmai lo vom sak chor chu tiangin tenia po mei hian thiam thilanga in iwe tan hin atangkai tak zetani wan dang te ro tual zolan lo om thap to
Izuku le te nia ten thlen nuin Mount Lady chuan le tuna kan che chuak le to don ani Villian mai ba ka dan lawa che te kan vai le tran don chu kan chak thei dan tur ber ani lau tur emo thian te phat san tur emo kha chu ban phar te u ti na hril a si do chuan ka ngai tu mai maya ayo yama kharon let lengem le halo ti khau Izuku chuan let leang kan tang ho le don alom tin a lo chang Todoroki pon ni e a chung ril that na khan ala ron ne le thuayang halo ti ve bok Mount Lady chuan ole to ke kha tiang lam soi kha chu tu tok riang u tuna chuan UA class 1 Ezilai te midang te pui turin kan che chuak le tawng tin a ron out thot Kansai region lampo chena sakhop mai khado pon Villian pakha chu lo be le mek Amaziki ero a thathum dan ada lo chuak le pek to nge ni fet gamba ka riu kiu te mel po kan mule theita building chetam takara mi chan chua tur zon pa in Villian ten vai le don ani Central Hospital lama ve thung police te le pro hero ho te chuan che dan turan lo soi ho ve mek inbeihna nung berani to mel boka an film khur le zola ngai don while pussycat te pon on lang ve le ta chu ta rek tol chuan to mura khan kapor min lak sak dai sia eng tin nge mo kan han be theita kang le tin all mai chu zot all mai chuan ma sabera chuan to mura shigara ki ani achak tul mai boxi chu ta a chak all for one ala ombok anni pani hi radio wave mangin line thlun zom thei zui new order power nei to bok nen anin kar hi km soma hla po lo ni ta se heta dabi lo om ve le bok nen ani hian anin kar chu lo ching fel le thei om bok sia kong om chun chu amal malakan be ngai ti na ni chu tin ruam man na te chu hril kai set chu chuan ani ayo yama khaing tin nge ni don tin a zot all mai chuan tuna hian al hlau thong em ma se lungai lutuk turani lo sar ai zo aina boi pui do ne tin a lo chang doctor chuan ai zo a ne na ayo yama din mun le taksa eng kima that thu chu hril ai zo a ril ru po kal thui hle mai ani wang hian khang chiat na zong te kha thleng chu ni si ma se thian te la chuan khang te ka haiderin an la en sang lo em boxia tin ngai tu ve rau ayo yama ril ru po na hle all for one in thunun dan te a thil du ti lo chuan tha vau thu te chu hril vek ai zo apon aril ru tin a zual tur song chuan eng ma soi ho lo a classmate ten an hmangai zia te a thil ti sual siam thale thei tura hun thala nei thu te chu hril zawk lo ma se ayo yama hian all for one hlo em awangin chu tiang chu ti du ma se har sa ti mel hle hai zo ai ro in hun lo la om tura tan hero ni le thei tur thu te a classmate ten an tran ro le thei don thu te chu hril na fui mol all for one chu hlau su I classmate te bula pro hero zong ten en I ma kan ding don alom ke pon ka thei top chuin ka chan him em ang che tin a thlamuan ve le bok thaeng bial pup noya himiko chuan an no pan line in hlui te chu fang no pang te ani atangin a sual hle ni turani om dana wangin a chung te po chun lom vak lo chutia ni na fan pa chuan a no pan lai an chung ko om dan te chu hre chuak war mai tuna chuan in ruak mai ni to tin an in hlui chu chua sana tum chuta da bi lo lang ve le hlol I lung hlui leng te vem ni tin a lo fiam zeu himiko chuan in hlui ka fang chu zong chu ni tin a lo chang da bi chuan chu tiang ani te chuan I tan om jiom to lo tin himiko te in hlui chu hal ta hlu mai nga om na tang chuan chuk zuin tuna chuan hnung tol thei kan ni to lo I nei zong I chan to thuai sportiamin phuba la turin buat sai zok te I chung te po eng tika man lo le to don lo tin a hril himiko po chu lo khi sak mai all for one te tom na ve thung tomura chu rak na sange mai spinner choni thamo tin a pan hnai chuta all for one chan ngai tu vak tu su adam le don to ani kha chiat na thlen tu chu lo le do ne tin a lo hril ve sap
chu ti lai chuan skeptic chuan spinner nang hi redestro ai o turin du tu chen tamania tam takani I tum kha shereng la kha hei hian I du engemoni chu pe thei mai thei che sin hei hi la ro redestro ai o turin ti na shil all for one pon chu thil chu la ngei turin lo shil ve bok to mura la chuan engkim ka ti chhevek don alo la ti char spinner chuan skeptic thil pek chu la in shigara ki inat na tang sam chuak tur che hian ka pui nge yang che alo ti ve sar mi pakhat hi hoi kwal shrek mai mei che pakhat chu pan na in all for one ne na tangan thu don che chuak mai thei tur a in ral rin a ngai thu chu shil ngal he mi te pahnih hi mi hring tak ni lovin all for one tak sa peng te an ni an tum ber chu iwe atang izuku thlem chu ani a chan chu iwe a hian ven himna that to ema wangin an tan po him to chielo ti chon hrewe kur izuku te lam ve thung all for one ruala mi tam takan chu ve wangin chung hau da that na chun thok char ani